January ni som ni pariat sang ni som ni zandar som pakhat le minute som nga pakhat khan Zephyr drama club atanga zo faten kan lo hriat lar zui ni ta le ama awanga zoram dung le awanga fiam thu thiam tak tak kan lo mel hriat phana fiam thu thiam te ta na kong zau takalo hon saktu ni bok h ro tluanga ma puya chuan afanu kumnga mi lek elina tan le khathon ro pui takan nut chia chuwa le khathon nut chia chu Facebook le WhatsApp group tam taka post chon ni in lutpo a hlo hle nge ani keni mizo milarte official te po hian he thuro puizet zirtirna nei tha em mai hi thlanga liam ta khan kan lo tar lang ve to a amero chu voice te thuziak chiar lama te du thu asam chi alo awangin le subscriber then khatten min lo ngen der vena awang te in ka han thar thole ani ka fanudu tak le ka mai em elina tuna mai chuan thil I chiar thiamin ila the thiam si lova kumnga mi chau ila ni si a iti tur le ti lo tur han soi viau po ni ila the thiam si lova shil tur che hi ka wanga nakina I hriat thiam huna kalo soi thei hil palta kin hei ti hian ka ziak du mai pathian ve nazara ilo nula chho ve zel ani chuan nangma pualin mobile te ila nei ve anga WhatsApp FB Insta te ila khoi ve ngei ang tu nge I biak thin kan redon der lo chu ania thalak posa te in ring lo lai ti si in ring de ulai thalak te hi manglo la mi nan nui zatang che om mai thalak ni si in chei de win la thin lo bokang che alang don ti rengin I om bor le imal top langin thla la lo la emoji in I hliat lai khotnu lui ve langa iril ru le iti lantum mi pafing tak chuan an tho don si a I pasal bula ila sovak zok don nia alom tur zia mai chu nula sexy mi it ni tum reng a thla thin hi mi pa in an ngai sang lo ti I helawang ti ka hlau kan mu thei Mizorama po me che chuan om le khathiam hlotling le officer kan ti hovin an ti ngai lo ti lo report la I thom no khu lo chin lang du tu che khan ipumina du don che ti hriala doctor ma a hrisel lo na enge mowanga in hlim ngai ani lo chuan camera ma a hian in hlim vak lo la katibok modeling lam itui tatlatani chuan hetiang lama lo hlotling to tele a rezau deuh te kan zo tanga eizon na atlin chuan idu le itidon nia I khoi local na le iom dan zong social media pholo ramang che an nui zatang che fiam thu tho ni lova an thil ti mi in an nui zat ni hi thil hlau om to pani ti hriang che lekha ilo thiam sang vak lo ani pon sap tong thiam lo hi zak lo la kan nam tong mizo tong I thiam lo chuan zak hle ro kan thian nu pakhat po mo mizo tong hi ka thiam lo atia sap tong a thiam chuang boxi lova a khongai thlak lutu ka sin mizo minga pu ve vung si a chuan pasal ila nei ve du nge yanga ka fanu idu zong du pui nge che kan tum photanga officer fapa ani a tia boisu apa thi huna officer thita fapa chi I changmayang ama kha officer ni lo chuan omzia a omlo I nei tur kha an poimo berzel ti hriala in khom ngai mi alo chu nei lo la chu kati ko shan le khotlanga in mang mi lo phei chu thubuluk deuh an soidu an fing lo du riau chu tiang mak pa atan ka it lo ti lo rebok la in ti changkang ni lovin mi changkang nei tum ram la thom nomak pui in bel le mi pa ngai sam ang ni lova sam soi sakdan maksak pui te hi tho chu nei lo an ni tlang pui ti hreru ran ro engma na tho I nei lo phei chuan nangma chom tu ber turin tho chu anei lo phei chuan a buai thlak lu tukang film YouTube le video then khata I mu thin ram changka nga anin ngai zon anga in ngai zon ve phet tum lo la ram dang tlangwal TV a I mu angkha mizo tlangwal khatiang angkha mu in ring lo bokang che I du thu I sam vakanga du thu sam khovela an omlo ti lo hriala mizo tlangwal nge pasala nei tumang che tlangwal trop chu du bik lo la intifai hler le rim tui le lutuk chu nupui nei chi an ni lo ti sang watang che zantin ni tina ron leng reng man le lutuk chu lo du lo photang che I pasal ani huna aleng reng mayang
mi chan chin chia le tlin lo na hre thei soi treu thei bialpa nei tum lo ramang che anin chung anuam ngai lo loina tlak ani lo ti riang che i bialpa nen na sa takin in pani chawa in omin thla lavak vak su o in nei lo palta kin pasal i mu lo pha thei ti riala FB vela relationship ti da vela lo buai lo bokla i bialpa hi i pasal turan ngal don lo ti riala in nei huna ila da jok don nia mi zong zong ma i bialpa ani ti puan chua hi i mo phurna ani lo ti riala ini tur ang ni theilo wasiam thei tu chekha i bialpa ani thei ti lo riang che voi khat bak inula don lo ti hi shereng bokang che bialpa ine ani pon ko shan le khotlanga active lutuk po ka du chuang lo na thok man lo khopa active an ni palang in chung khura an tai madu lo azonga za chu an ni lawanga sarkar na anei lo ti lama ipa hi ka buai lo mitai malo hi ine yang ti mol hi ka hlawani na tho hi pathian kan biak na ani ti ria pasal i mu chuan kavalom don em chung mi chu pathian remi dik tak an ni ti ke chuan ka musi a tin in ngai zon na ala rei lo viawa thilpek give apek vak vak chea ka mangai che nupuya tan ka du che ati ngal zut le thik thu ati chengal em ani chuan ringsu nupuya tan adu wang che ani lo ti lo shephot la mutpui vat che adu wang ani thei bok o ka hlau em chumo ka lo upa chho ve anga hrisel lo na dam lo na te kala nei ve anga kabula oma min ngai tua min duat chuang si lo le mangai tak si lo hian status a kadam lo lai thalak tar chuakin kapa tang fan ka mangai che ti tar ve chuai yang ti ka hlau ber an warlu tuka kan hun lain ka hlau tak ania o ipa ti in afanu elina itan ma puya hian he thuziak ro pui le ril em midang te tan po a copy thei tur le zirtir na tha em hi atnut chi ani he thuziak ro pui tak mai le zirtir na nei tha em hi fanu nei ve to ten kan fanu te zirtir nan lo mang ve thewila fanu la nei ve lem lo te po in he thuziak ro pui zirtir na nei tha hi lo wong thatlatila nakin zela kan fa te lo piang tur te hena po zirtir nan i mang thewang u